Moving chân na chuan sumdo nula ho satak suwin chu aron lang ani chu ana chau ahun amang thin kumsomli atlin an hei to awangin pasal nei chu hun inti in ama du tu le hel tu anga thei hle suwin chuan sumwanga in hmangai na chu aning thei hle hmangai na dik zon tum chuan thomhno cheve tok tak chu ha in kong sira kut ado a chu ti lai tak chuan tlangwal pakhat ei tur sema in hlo thin chu aron kala ani chuan a khongai em awangin cheng som ape suwin chuan paisa petu tlangwal chu enin ami pazon mek ni theia angai tlangwala kut chu rang takin a han vuana ka hona tur ala deilo tlemte min pek bel thengem atile a tlangwala chuan engzan nge imamo ati chuan suwin chuan cheng za chi kamamo ati tlangwala chu ni khata cheng za po a hlo lo awangin cheng za chu a ui hle ma se Kutdawh nula chu khongai thlak ati em awang chuan cheng za chu a beta ani suwi chuan i poisa kalak khi a thlona la a ngai suang che kala rul let vek ang che ati engtik lai po in min ron jong theyang ati bok tlangwala chuan chu Kutdawh nula thu sui chu ngai sak lo chuan kalmei a han tuma chu ti lai tak chuan anu hne na tang phone goal adonga anu chuan voin hi ka pian cham kumsom riatlin lom ni ani a khopuya ibial nu ho satak iti kha ron hruayang che chu ibial nu chu i ron hruai lo chuan ka bial pahluinen kan in nayang ti in awawa chu thu a soizo vele phone chu ada ngal khopuya bial nu chu in la ho sa thei hle in anin kar that lo lai tak chu ni in engtin nge ka ti ang ti in aboi hle Kutdawh nula in i cheng za min pek hi kala rul let vek ang che ati kha hre chuak in Kutdawh nula hne na chuan ka bial nu lema atangin kanu min hmu pui thengem ti in azota ani po chuan tlangwala chu oril ro tha ati em awang chuan soi boi lo chuan rem ati ngal tlangwala chuan bazara a hak tok thomna thar te chu lei sakin suwi chu thomna thar nen in thlak zo aron chuak chi chu tlangwala chuan a hmu in chelo ati hle kong sira char chop ma ni se abial nu hlui in ti ho sa thei deuh ai chuan chelo ati jok ti chuan an khwa a chuan an kalta a in kai rialin in chunga chuan an luta anu chuan hlim takin alo muak an bula rang taka vokalin ka fapa nen in khata in cheng dun to ti ka hria a adikem ti in azota a fapa chuan kanu midang an tam em hi in sum vela ati a chuti lai tak chuan an khua a ama angai zong tu li yong chu alo thleng ve chia ani chuan lom man thanem tak kengin poisa fai cheng singa ba ka kar thar pakhat chu anu tan akeng tel bok ma se tlangwala bula nula dang loading rang chu a mu in lungoi lo tak chuan ani hi tu nge ti in azot anu chuan ka fapa khopuya abial nu ho satak le ming thang tak ani hi ti in asila ani chuan heile chen khopuya ka om ve to a company a mi ho satam tak ka mu ve to tiang phei cheno pang ho sa deuh a hriat ngai lo thu chu a hrila company zong zong assembly na po a mu ngai lo thu chu a soile a soi chun zom atum lai tak chuan mi sual then khat ho an lo kala tlangwala te in chu thia a sing group in hotel an saktum thu chu an hrila sing group in tu na la la hian hriat ngal turin order an don thu chu an hril ngal bok anu chuan an ni chu LG an ni lo ti a hriat awangin li yong hne na chuan adil li yong chuan ka ka thi lamei ro atia misual ho to pa chuan company te takte a manager mo engatan ma ka tilo atia a ho te hne na in su thiat ngal turin thu ape a ho te chuan thia an tum lai tak chuan suwin chuan top ru ti in aron aw ani chuan keima hi sing group president chu kani ti in asila in na chan in du lo chuan rang takin chuak ro atia li yong chuan ron soivatin sing group president te chu khopuya mi ho saber ani thu asoi ani chuan tiang mirathei hi adu donami atile a tlangwala po chuan in hnam hnoi lo tur chuan a handang ve a suwin chuan engma soi to lo chuan a phone chu a phor an ho tu pa chu rang takin a phone ngala an ho tu pa o an hriat chuan misual ho chu an phuzoka thi in du lo chuan a ma rang taka thing thi in ngei dam dil ro atia misual ho chuan hlawin a ma thing thi in ngei dam an dila arang in an tlan chuak ta ani suwin chuan he in hi thiat lo tur chuan thu a pezui bok chu anu in a mu chuan suwin chu mi ho sa thil ti thei tak chu ini nge hi atia li yong chuan misual ho hi i roi chop ani hi ti in aron pu chele ta ani chuan sing group president nilovin mi bum mang
misual roya inti ming thatum ani hi ti in khomui pui ho ne na chuan apu chele a suwin chuan naktu ga tiam tlate kan ti to do na nang chu ti khan ileng tar do nia ati a liyong chuan kar nuai ngaman ka pe a nang chu engma ipe velo ti in a in ti thei hle suwin chuan zamna chete ma nei lovin kanu entia om nge idu ber ti in azota tlangwalanu chuan vokvul lam hi nuam ka ti a tuna po ka vul mek ti in a changa suwi in ani chuan itan lom man thatok tak ka pe yang che ati a anni chuan englom man nge ape kang ti chu thin phu dep dep chuan an nga ka liyong chuan suwin chu tu hinge thil ti thei jok ti in a chau hle a nang chu sing group president ini chuan kanitan kar pakhatal leisak ve ta che ati zui bok suwin chuan ol sam takin boina a om lo thu a hril a ho te chu rang taka phone ngalin kar thaber ber le manto ber te chu rang taka ron keng turin ati ngal tlangwala chuan suwi chu athil ti dan te chu ama le ama a inti mol phawang ti hlawin aril ru a ha hle liyong chuan ibial nu le ma tang turin i ho mai ani lo mo ti in azota anu po chuan liyong thu soivel wang chuan suwi chu afapa buma ngain aril ru a ha to hle chuti lai tak chuan nupa ho sak mel tak te chu an ron thleng ve chia anni chuan liyong chu an mu in sing group president kha ani hi anti a tv a po kan muzi anti a tak chuan liyong chu an kho ho hne na sing group president angin a in soi chu ni in chu nu chuan suwi chu a mu in sumdong tlachia kha inimo leiba noi sang chuang nei kha inimo ti in mipui ma chuan ati mol pho vela chu thu an hria chuan tlangwalanu chuan noi sang lai leiba anei mo afapa hne na arang taka then tur chuan ati ngal bok liyong chuan rem changa la in suwin chu hmuhsit takin atong khum ve bok suwin chuan engma soilo chuan angoi renga anni ho chuan akar cha chu aron thleng tak angem ti in an nga ka chu nu pa te chuan tiang midik lo hi kanaw nei tir chu rem kan ti lo anti liyong hi nei jok ro se sing company a po ham thatna kan nei thei don anti anpa chuan kum khada noi zanga ka hlo ti in mipui hne na a in ti thei hle a suwin chu anui aza hle an kho ho po chuan liyong chu nei jok tur chuan an ti ve na sa hle a tlangwala chuan suwi hi engma nei lo ma se ama chau ka nei don ati ve tlat suwin chuan in soi noi zanga chu ka company ni khat mu chu ai pon atlem jok ti in a changa athu soite awang chuan do soi i thiam lo hle mai ti in an nui na sa hle a liyong chuan i dreama cheng su ati le a suwin chuan aka chu phorin a mu chu nu pa te chuan lo nui in hei hi enge plastic card ami hei le chen card kan nei ve to tiang ka thi kala mungai lo ti in an nui na sa hle a suwin chuan zamia lo chuan he ka thi khovela keima chawin ka nei ti in a hril fia a anni chuan oi loin mipui ma ti mol pho tum chuan ka check na khol chu an ron la a ti chuan aka chu khola chuan an thun ta a asum omzat an mu chuan anni chu makti in an meng phok hle waisa omzat te chu an mu in million sang khat lai ani liyong chuan oi theiloin khol hi a thalo ani hi ti in a check wal vela anpa chuan sing group a heile chen na ka thok to a voi khat ma kala mungai lo che he ka po hi mi ta iru ka niang ti in anui so na sale hle liyong po chuan adik chia ru ani hi police kawa mantir tur ani hi awati ve ngal tlangwalanu po chuan hlau thongin kan chung kwa hi ru thu boi vela in ham hnoi chu kan du lo ti in suwin chu chuak mai tur chuan ati a suwin chuan chu nu pa te hna chuan ka company peng te tak te a manager pakhat ve mai khan ke hi min mutur chuan in ni nain ala phalo ti in a chang ve sak athu soi chu tuma chuan ringlovin mantir chu antum tlangwala chuan hlau thongin akat kha ka ruk ani ti in ani chu ti sual engma anei lo ti in alo chana kongsir Kutdawh ani a ka bial nu lema tang turin ka ko ani hi ati chuan an khomi te chuan mi a ani khi mei che pakhat wanga sing group president kat i rumo kum som chung zel itang don ani chu ti in an nui so na sa hle liyong chuan tlangwala chu tuna tlan chenghal ro i thu boi hi ka soifel sak theyang che ati an vai chuan suwin chu Kutdawh ruk ro ti in diriam takin an nui so na sa hle
tlangvala po chuan sing group president ini chuan nga tinge kong sira Kutdawh ti in azot chuti lai tak chuan tlangvala te in lam ron panin kar changkang tak tak chu an tlan meka suwin assistant chuni in ani chuan an in kong chu azim awang chuan ke in avakala assistant po lo thlengin president katlaya wangin min ngai dam ro ti in athil cha chu ape chu an hmu in an vai chuan an ngoi thup suwin chuan tlangvala nu chu thilpek chu ape a liyong chuan aruk chop ani hi bolho mai ani ang ati chuan tlangvala nu po chuan suwin thilpek chu lawin leya apai ngal mipui te chuan an lo nui na sa hle a assistant chuan athilpek chu mipui ma apuang zara kar man do tak tak cha bi panga le building noi sang khan man le chu an ta ani do thu chu aron thril tlangvala nu chu ameng phok hle liyong le athian nu po chuan an nui so le na sa hle a oi su u ti le he itir ka hi engzat in nge i chhor ti in an zota cheng zan hi in mi i chhor ti in an nui na sa hle liyong thian nu chuan suwin chu hmuhsit takin a an khum chu a assistant chuan tuar thei to lovin za takin bero ti in a hmaya a beng sak kan president hi hmuhsit ve khanglang su athil pek te hi noi sang tel man ani hi ati a liyong chuan sing group president chu keima kani a suwin chu ka hmungai love ati a assistant chuan nang ni ang company te takte a manager ve mai kan president mu thei tur chuan in levelin ala phalo ati le a liyong chuan thinrimin a u sing group a khai khom tu a om thu le i president Kutdawh hi a hna ka cholti range ati a suwin chuan zamlo tak chuan tuna phone ngal ro ati a assistant chuan a call ngala ma se atlang theilo liyong chuan mi bum mang in ni hi ti in alo nui khum le na sa hle a liyong chuan a han phone ve a u chu hna a ala boi hle a ma se liyong a call am hu chuan ala ta a ani chu rang tak chuan aron kal ngala liyong chuan a hmu in a u chu rang takin abapan mi bum mang hi tuna police nena rang takin pengalte ti in ashila a u chuan suwin chu a hmu in a hmel chu lo dang lamin za takin abia a ani chuan president min ngai dam ro tanaw hi apa ngai vak lova email a hrethiam lo ani kha ti in ngei dam adil chu liyong le athian nuin an hmu chuan mak an ti hle liyong chuan ko u enge suitak he nu te chu Kutdawh mai lom ani ati le a a u chuan nangma wang hian ka hna ka chan pha thesin ti in a beng thruaya ika khachi makro ani hi sing group a kan president ani hi ti in thin rim tak chuan a haw suwin chuan inaw hi a in soi thei khop mai sing group president angten a in soya katan amol pho thlak khop mai ati a suwin chuan a hnuayami te chu phone in liyong thona company chu ti top ngal ro ti in thu ape liyong thian nu po chu anui na satlai tak chuan phone goal dongin a company chu ti top ani thu an thril bok ani chu suwin ke bula thingthi in ngei dam dil chu atum khomi puite po suwin chu sing group president tak ani hi ti an hriat chuan an lo nui so na te chu in thiam lovin an zak hle tlangvala chuan suwin chu sing group president ani chu ala ring lo liyong chuan tlom chu ala tum lo hle nang chu sing group president chu lo ni ta la kapa po hi chiang group president tholom ati in company te chu kapa company laka chuan changthop anglek alom ani ti in a in ti thei hle a thian nu pasal chuan do soisu ipa chu kumnga liam ta khan aboral to mi zong in an thria lom ti in athin rim hle suwin chuan apa ani lo thu le a kop thin putar ve mai ani thu asoi liyong thian nu chuan phone goal dong le in i company hi tuna an la felta ti in aron thril an pa chu athina rim hle a i tong theilu tuk wangin kan tur pha ta ani hi ti in a hauna sa hle liyong chu tlom alatum lo hle nang chu sing group president inia engtin nge min ti chuangang i company a hna karon tho na chan chu in thuruk hriat ka du wang mai lom atia ma se suwin chuan i kop thin putaranen company a nupanun in man lai video po kalanei ati a mipui ho chuan liyong chu an nui na sa hle a liyong chuan apa president tia asoi chu a phone ta a tlangvala chuan suwin chu sing group president ini karin lo wang che in min ngai dam ro ngati nge atira min hril mai lo atia suwin chuan ka thu soi i oi si lova ma se a thazok i ril ruput mang diktak ka hriat phalom ati anu chuan suwin chu arin lo awang chuan a in thiam lo hle
ka fanu min ngai dam ro ka thiam lo ani ti in ngei dam adil na sa hle a suwin chuan kanu enga ma ngai su ke chu ifapa hi ka hmangai lom ani pon min hmangai lom ti in nui sangin a changa anu chu hlima wangin a au chuak hial ani suwi ni na wang chuan liyong chu alalung oi theilo reilo tia liyong a rin emem chiang group president chu aron thleng ve chi a he nu hi min hmuhsit lutuk ti in azual ko na sa hle zirtir na hanpete ti in na hrila ani chuan suwin chu enin ka fanu hi tu in nge lo hmuhsit ti in a awa suwin le assistant chuan zam na chete ma an nei lo assistant chuan kan company wanga ding chuak ve mai mai ini kha ati a ani chuan suwin chu sing group a sual ve tak kha inimo ti in azota tuna chuan chiang group a president kani ve to in company hi tlom te in min leitir te ti in hmuhsit takin adil vel noi sang khatin kalo leyang ati ani lo chuan he khopui hian I company chu an chil chhevek ang ti in avong hal bok assistant chuan mumang rama I cheng ani hi ti in athin rim hle ani chuan an hatho pui ho chu a phone hala reilo te a kar pathum chuan an ron thleng ta a suwin chu pei bo tur chuan an tran puina adil ma se arin ang alo ni hau lo arin te pathum chuan suwin chu an hmu in makti in an meng phok hle an ni chuan suwin chu omlo se he din hun po I thleng phalawang ti le misual rap thlak tak ilo ni hi an ti a tak tak chuan an ni ho hlotlin na thuruk chu suwin hi alo ni atopa chuan an pathum chuan chu a company a chan ma chuan suwin hena ngeidam dil va turin an ti a suwin chuan ngei sakei to lo chuan tlangwal hena chuan ka harsat lai taka min pui I hre lo awangin I du min dil ro ka ti hlotlin sakang che ati a tlangwal chuan I company a manager a min da ve ro ati a suwin chu anui zalhe in tlangwal chu apoma midu om tak ini hi ka hmangai rengang che ati zui bok an khomi pui ho chu lompuina kut an benga hmangai na dik tak nen an nun chu hlim takin an hmangta ani atop ta